Chimei ule India pathian thu toite kan sir le do ani pathian tu thiang nim lo nga thla ang hebrai bungli chang som pahni le som no chang som pahni hi pathian thu hi anunga thil ati theya khandai hriam ton eng ang ai pu in a hriama nunna le tharau ru to le thling phel sang khop hial in a chhun theya thinlunga ngai to le tumte hi a hrengal thei ani thil siam ama mit mua lang lo reng reng om lo kan chanchin kan thlen na tura mit mua chuan engkim saruak le in hong sa in om zo kani atu thiang lim le pan mal ni som sakwa se amen vini ayan pathian thu hi thunung ani a tunla ya he zirte na dik lo tak hlom deuh te lo chuak thin ani nge isua kha isua tak tak ani lo ti te pathian om lo ti te zitian na tunla ya hian alo chuak na se kem to a chawang chuan ring tu te lalpa mi te kan din nge atul to a nget ka kan din angai to ani nge setana chu eng tir ko angin aron en lar don ani tu na hian hetia hian thil ti theina na satak nen pon kena chuan alo lakal don alo le in lar don ani hetiang tuna kan ton aya rap thak kin kena chuan kan la tong dona chawang chuan ring tu te pathian thuwa kan in thuam nge angaya nge taka kan din angaya nge pathian thunung kha keima ni a hian kan da angai ani pathian thu hi anunga thil ati thei ani chawang chuanin a thunung kha keima ni a hian kan da nem angaya bible kan chiar na sat angai ani pathian thu kan in thuam mul mul angaya nge mi than te ero chu ati der thei lo nan ti ang khan bible khan min ti der ve thei lo na le buma kan om ve lo na tur chuan he a thu bible mang hian kan in thuama na taka kan tran angai to ni chawang chuan sedana chu eng tir ko ang hialim thil ti theina na satak nen alo lak thleng don ani chu mi huna chuan nge taka kan dina buma kan om ve lo na tur chuan he a thu thiang hlim bible hian bible mang hian kan in thuama kan chiar char angai ani a thuwa hian engkim a oma he a thu mang hian kan hne thei do ani a thu tel lo hi chuanin engwa kan hne thei don lo ani sual po kan hne thei don lo ni pathian hi a thu hi a hian a oma chuwang chuan a thuwa a oma wangin a thu hi keima ani a kan da angai ani keima ani a khan a thu kan da anga khami kan da kha hriat thiam kher po ngai lo na kena a huna chuan lalpan aron tinung mei don ani tuna kan hriat thiam vek chuanin ara thlak don lutuk zo ani chuwang chuanin lalpan adu du kha aron hmana aron ti nun turin keima ni a kan chung rela hian a thu hi kan lo da na satanga ya nge bum na kan lo nan te sual kan hne thei nan te thil ti theina kan nei thei nan te ta khatiang kham a thu hi keima ni a hian na sataka kan da lu angai ni chuwang chuan bible chiar hi a puimo a pathian thunung thil ti thei hi nangma khan om hnem po chuan nang po kha thil ti thei nge ang du lo ma lai ti thei tho tho don a thunung kha nge keima ni a tam lu tuk to chuan thil ti nei lovin a om thei lo ni chuwang chuan nangma khan pathian thu kha alo om tam nak chuan thil ti theina inei nge don chu chiang sa ni chuwang chuan pathian thu nunga kan in thuam zel kha puimo a tunla ya rin na dik nge mak tak tak te alo na chuak zel dona chung huna po chuan eng ang nge an ni ti te po kan hriat pia theina turin adik nge dik lo ti te po kha kan hriat pia theina tur chuan he a thu bible atanga kan en zel hi angai ani bible hi dot ani lawa thu dik ani a thu dik om chhun ani a chuwang chuan a thuwa hian lalpa oma wangin he bible ah hian kan en zel anga tunlai thil lo thleng zong te po hi bible ni na in milem bible in eng ti nge ti rin tur nge rin lo tur ti te po kha a thuwa hian om veka chuwang chuan bible in na satakin lo chiar ve ula lo in thuam ve sau ro ti kha kan sei du ani atu thiang hlim lalpan mal ni som sakwa se amen